Awle, BA third semester zirlai chhingpui thawnthu kan zir dawn a. Thawnthu a bu chhung zir hma a zir tur awm tak tak leh hriat tur tul tak tak tam tak a awm a. Fiction awmzia, novel awmzia tih te, khami a then hrang hrang awmzia te sawi tur tam tak a awm a. Technical deuha thlirna tur thlir tur tam tak a awm a ni. Amaherawhchu khang ho kha kan zir hmasa hman dawn lo a, zir hmasak tura ka ruahman vek a ni a, amaherawhchu exam a lo hnai si a, chuvang chuan a bu chhung hi kan lu hmasak a ngai leh si a, tun tumah hian eh a bu chhung atangin kan tan dawn a ni. Tuna lema kan hmuh mek hi Kaphleia chhingpui ziaktu a ni a, ani hi kan hriat angin naupang te niin TB natna avangin a boral a, a hun laiin eh. Natna ṭhi bai awm tak an ngaih avanga in te thaw vengah te leh an khua te pawh eh a hranpai in an sak sak a ni te pawh kha kan hria ang. Tichuanin a bu chhung eh kan lut nghal mawp mawp ang a, eh mahnia hei bak ka sawi bak pawh hi in zir tur tam tak a awm a, a bu chhung han chhiar ila heng hi chu a guide atan chauh a rawn sawi ka ni pakhat dawn a ni. A hmasa berin helaia eh thlalak kan hmuh ang hian chhingpui chu eh kap leh zia a ni a, a hmasa berah kap leh hian hmanlai mite nun dan tih lan nana ziak ka rawn ti a, tin a pahnihna hian a hun lai tak tak hi a hmu hman lo tih te, a pathumna an indo dan hrang hrang lo lang te hi a tak beh chhan eng emaw zat awm bawk mahse thawnthu tan phuah a ni tih te, history bu a ni lova thawnthu a ni anga chhiar mai tur a ni tih te umm. Ih Kaphleia hian hei hi hmanlai nun dan tih lan nan ih a rawn hmang a, amah chhingpui tak tak te emaw helai an indo dan tak tak te emaw hi Kaphleia hian a hmu phak bik reng reng lo va, chuvang chuan khami mil khan khami behchhan khan thawnthu a ziak ta a. Hetah hian an indo dan hrang hrang te chhak leh thlang indo dan te a lo lang a, heng te pawh hi eng emaw ih history anga va chhui a hetiang hetiang hi ni lo e chutiang zawk chu ni e tih tur pawh a ni chuang hran lo a, hei hi history ah chuan chhak leh thlang an indo ngei a, khami behchhan khan a ziakah an inbeih dan zawng zawng kha va hmuh. Thu awm lo a, va hriat thu awm lo a, kha kha a thawnthu ti ngaihnawmtu tan leh a thawnthuin a mamawh angin a rawn tarlang mai a ni a, history bu a ni lo tih lai kha hriat ta ila a tha ang e. Tichuanin, October ni li 1938 ah a ziak tan a, April ni 11 1934 ah a ziak zo a ni hi. He thu, he thawnthu a ziah lai hian a la naupang viau a ni. Mizo thawnthu hmasa pathum zinga pakhat a ni kan ti a, Mizo thawnthu hmasa pathum te chu Phira leh Ngurthanpari, umm, Hawilopari biak lian a ziah kha a hmasa ber a ni tih chu kan hria ang. Tichuan Phira leh Ngurthanpari nen hemi bu nen hian ih thawnthu hmasa pathum Mizo ina kan nei te a ni. A ziaktui TB vain damdawi in uat pangaia a awm lo va, Hawilopari leh Lali ziaktu thian biak lian leh thlariat an awm chumi hnuah an khua a pan. Umm. Eh TB natna an vei a tichuanin a thianpa nen Biakliana nen hian TB natna avangin phai atangin an lo haw a tichuanin an zawn chho a ih mi mihringin an zawn chho a nia zawnin Durtlangah hian chu chu Durtlangah chuan in te thaw veng an sak sak a chu hmunah te pawh chuan tumah tlawn phal lo a ih bangah te pawh ih. Thil an ziak nghe nghe a tlawh eh tlawh an phal lo thu kha na deuh takin an ziak a ni. Tunlai ang chu ni phei se chuanin sawisel tur eng emaw pawh a awm hial ang a, thil mawi lo lek lek zawng te pawhin amar chu a hun lai boruak nen chuan dem theih an ni lo a ni. Tichuanin chumi hmunah chuan thlariat an awm a, khawr tak an awm a. An awm laiin an khaw lam an pan ta a, eh Biaklian aw Kaphleia pawh hi anmahni khua eh Tachhip lam a pan ta a ni. Tachhipah pawh chuan in an lo sak sak leh a ni tih pawh kan hria. Amaherawh chu eh a bu chhung lampangah lut leh zawk ta ila. Tichuanin a setting kan en anga he thawnthu hi Kristian an nih Kristianna lo luh hma Kristian an nih hma a innghat a ni. He thawnthu hi a bu chhung Chhingpuite hun lai boruak te, Buangtheva khua chuti khati heng vel bawr hrim hrim a hi Kristian an nih hma, Pre-Christianity an tih ang chi eh khami period a innghat thawnthu kha a ni a. Tichuanin Mizo khua Buangtheva khua leh a chheh vel chu a innghahna hmun hma ber a ni. Hei hi a tira an khua khaw lo lang hmasa a ni piah lamah Kaptluang leh Chhingpuite. Awmna hlim taka an awm tunna khua a ni a, tichuan khaw dang dang te pawh a lo lang chho zel a, khang kha chu nakinah thawnthu milin kan la en ang a, hemi khua hi a tira lo lang a inghahna hmun hmapui ber a nih vangin kan rawn tarlang a ni. Pasal tha sa kap thei leh mi huaisen an ngaihsan hun lai a ni kan ti a, pasal tha leh sa kap thei Aw, tunlai pawh ka pasal tha chu kan ngaisang teh meuh mai, amaherawh chu mi huaisen ih a bikin hetih lai hian an ngaisang leh zual em em a, tin sakap thei nih te kha an khua mi ropui nihna kha a ni mai a, mi hausa nihna te chu hetiang thil te buh leh bal hausak leh hetiang sakap thei nih te kha a ni mai a, khatiang chi an ngaihsan hun lai boruak a innghat kha a ni. Chhak leh thlang indo hun lai a innghat a ni. Helai hi. Chhak leh thlang indo hun lai a rawn intan a ni chiah lo a, Amar chu thawnthu kal zelah hian chhak leh thlang indo a lo lang ta a, chu chu hemi kan va chhui a, kan thil va hriat tur leh he thawnthu hian a thil min hrilh hlu tak zing ami pakhat pawh a ni. Tichuanin ṭhing tam a lo lang zawk bawk ka tia, hei hi a lo lang zawk kan tih chhan ah hi a lang tam lo a, umm. Hemi chhak leh thlang indo rawn ti tawp tu hi ṭhing tang a ni a, rapthlak hle mai a, chumi lo lang laia chu kan tarlang zawk a ni. Tichuanin characters kan ti hluai a, a changtute hi a mal te te in a langsar deuh chin ih tawi te te in han en ta ila, hmasa berah chuan Chhingpui hei hi changtunu ber a ni a, nula fel leh hmeltha man to em em mai a ni tih kan hriat kha. Tichuanin a ziaktu ina a sawi dan umm. A hmel a pian hmang leh mizia thenkhat a sawi dan hi an chhiar an tar lang in a, mi hang ti sen sawk ngaihno bai tak mai a ni a, amah hi mi dawng tha tak mai a nih avangin nula lian pawl tak a ni a, a pa hausak avangin a incheina in a chawi bawk a, mi mit a la em em mai a, mahse a hmel that aiin a nungchang that leh a la deh mawlh sawi a ni mah a, a rawn ti a, amahni kha mi hausa leh chhungkaw khawsa thei tak chu an ni sa tih a lang reng a, amah chu khami an hausakna ai mah khan Umm, an hausa a inchei mawi thiam em em a, kha kha a mawipui a. Chumi ai mah chuan a nungchang mawi, a nungchang tha khan eh mi fak a la hlawh zawk a. Tin, a la deh mawlh mai kha min an sawi thin a, la deh pawimawh zia chu tunlai chuan kan hrethiam tawh lo zawk maithei e. Tichuanin kap tluang a, hei hi changtupa ber a ni a, chhingpui ngaihzawng niin pasal tha sa kap thei tak a ni. Tawngkam thiam leh tawng tam a ni lo va, dawt sawi hreh tak, mi rual el tak a ni a. Mahse uang lova a phu lo a fak a duh ngai hek lo. Vervehna leh dawt a hming that, hming tha neih chu a duh lo mai pawh a ni lovin a huat zawng tak a ni. Kha kha kap tluanga mizia a rawn sawi lan a chu a ni. Tichuanin kha lo lang dang te kha Pazua kha a changtupa ber kap tluanga thianpa a ni a, ih a tir lampang an lang a, hnu lamah erawh chuan a pawimawh zui teh chiam lo. Tichuan Lalnawta hi ih a ni pawh lang tam lo a, amaherawh chu Chhingpui lo ngaizawng ve tu an khaw tlangval a ni a, amah avang khan Chhingpui mizia pakhat pawh a lo lang tel bawk a ni. Tin an khaw hmanlai umm. Khawtlang nun, nula tlangval te nun thenkhat te pawh amah atang hian hmuh theih tam tak a awm bawk a ni. Tichuanin Thangzika a ni kha vawikhat chauh a lo langin ka hria a, ka sawi sual palh mai thei a, ih Thangzika kha Chhingpui thattu ral a ni a, an feh kal lai Purana leh Chhingpui feh kal kha an lo chang a, an lo ti hlum a ni. Tichuanin Liankhama leh Kalkhama a ni, an ni hi. Kan rawn tar lang rual a, chhak leh thlang indo lo chhuah chhan ber a ni a, pawimawhna eng emaw chen an nei a. Sawkpui lala khuaa khan Laltlawm nula hmeltha tuali chen kual a awm a, hmeltha em em mai a, chu chu Liankhama nupui turin an be fel vek tawh a, amaherawh chu nei tur an inbuatsaih laiin Kalkhama khan an lo neih sak a, chumi in haw kal zelah chuan chhak leh thlang indo kha a lo thleng ta a ni a, kha kha a thawnthu a harsatna lo thlenna lian ber, harsatna lo thleng lian ber pawh a tih theih awm e. Tichuanin a plot kan tia hei hi a ruang am chho thawnthu ruang am chho a, ih technical deuhin a ni hran lo a, ih a tir atanga a tawp thlenga a indawt chho dan tlangpui kan hriat atan kan rawn tarlang a ni. Pakhatna chuan pasal tha kap tluang leh bialnu nula hmeltha chhingpui chanchin a ni. Aw kha chu changtunu leh changtupa nia chiang maiin a lang. An inkar thu chauh ni lovin an nihna tilang turin an chanchin a hrangin a tarlang fo. An inkar a inhmangaih zia ngawr ngawr lampang kha rawn ti ngawt loin eng ang mi ziak nge an neih tih kha hran pa a rawn chhui a nei a. Amaherawh chu kha khan a thawnthu tangin a per hla ngai lo, a peng hla ngai lo a ni. Tleirawl te ta inngaizawng pahnih inhmangaihna thuk zia kan hmu. Tleirawl te ta inngaizawng an ni a, Chhingpui leh Kaptluanga kha. An inhmangaihna thuk zia kha kha thawnthu khan a langsar hle a ni. Kap tluanga te sai ram chhuah a lo lang kan tia khami kan rawn tarlan chhan chu kap tluanga mi zia kap tluanga nihna rawn tarlang duh hmasa a ni. Tawngka a rawn fak te helaia a ziaktuina chutiang khatiang chu ni e a rawn tih ngawt piah lamah hian an thil tih tang hian kan teh ngai thin a changtute nihna hi. Tichuan sai ram chhuah chanchin a lo lang a, hemi hmunah pawh hian a che tha hle a kha a sai kah chanchin te pawh a bu ah chiang takin a awm a, kha khan pasal tha tak tak a nihna a rawn tarlang tan a ni. Sai ram chhuah hlanin Chhingpui chu Lalnawt an lo rim a, a hlawhchham. Umm, Lalnawta kha Chhingpui lo ngaizawng ve tu ni a, a changtupa Kaptluangte sai ram chhuah hlanin a lo rim a, tin, zana han zen te pawh tum a, amaherawh chu a hlawhchham a. Tin, zena tum tak phei chu mai inthiam lova a ti leh ta lo a nih kha. Tichuanin, khati khawp khan a lo be buai a, a lo bei nasa a. Amaherawh chu ih Chhingpui kha Kaptluang atana rinawm tlat a, kha kha ih Chhingpui rinawmzia Kaptluang nena an inhmangaihna thukzia leh Kaptluang laka a rinawmzia tarlanna tha tak pawh niin a lang. Tichuanin Kaptluanga ropui zual zel aw. Kaptluanga kha ih pasal tha nia sa kap a, a kap zel a, ih tikhan a ropui zel mai a, a inah khan mi an leng sup sup tan a tila ih a in a inhnuai tui tai a put emaw tih mai tur a ni te an han ti a, tikhan a inah khan ih sa zawn luh tur a awm reng a, sa lu lawm tur a awm reng a, tikhanin tlai takin an awm thin a. I then rual pawngah a a inah lo chuang kai te pawh an tam em em mai a ni. Khatiang khan ropui takin an khuah khan a awm chho tan ta a ni. Tichuanin chutiang ropui taka a awm lai chuan kap tluangah chuan itsik tu lo nei tan ta a, an dawi ta a ni. A mumangah samkhuih an lem tir a, chuta tang chuan a tha hlei thei ta lo a. Khat atang khan a awng rawp a, a bawk sawp a, ih tarchhia ang maiin tlangval tha lai pasal tha si kha a awm chho a, khawimawn hlek a kal pawhin a chau em em zel mai a, khatiang vel khan a awm chho ta a, ih a hma pasal tha dinhmun kha chu hla tak a ni tawh a ni. Tikhanin khami zawh chiat atang khan tlemin a thawnthu Kal dan an rawn danglam hlek a, lei chuanin chhak leh thlang indo bul tanna a lo lang chho tan ta a. Suakpui lala khua nula hmeltha tuali chen kual an inchu vang a, Liankham leh Kalkhama te buaina a lo lang chho kan tia. Vanhnuai Liana fapa Liankhama'n helai Suakpui lala khua mi Laltlawm nula hmeltha ka tih chu tuali chen kual kha khami kha nupui atan duh em em a rawn be ta a, an ni pawn an lo rem ti mai a, tichuanin inneih mai an han tum laiin an inbuatsaih laiin kalkhama khan a rawn neih khalh ta a, chu chu chhak leh thlang indo ih na an indo nghal rum rum lo a, amar chu an inhuat tanna a ni a, tichuanin. A hnuah boruak a kal a kal chho a, Vanhnuai Lian a thih hnuin a fapa Liankhama bula thuchah te pawh kha a buah a lang a, an inchah rum ang reng viau a ni. Tikhanin an inmil tak tak thei tawh lo a ni chhak leh thlang kha. Tichuanin Liankhama nau Bawngtheva chu hmunpuia inzar khuain a kai a, Ruanzawla insawmthum lek an kal bawk. Chutah chuan Kaptawng leh Chhingpui pawn tel aw, hei hi a tir an awmna khua kha a ni a, hmunpuiah in zaruk khuanin an kai a, in zaruk khua chu ih lian ve tham tak a ni dawn tih kha a lang reng a hun lai hian. Tichuanin i ruan tlangah in 30 lek an kal hrang a, chutah chuanin ah Kaptawng leh Chhingpui te pawh hi an la tel ve zel a ni. A sub plot ang deuhin chhak leh thlang indo a lo lang a, mahse a main plot a hlat lo kan ti a. Chhak leh thlang indo chanchin lo lang a kha chu bu ah a lan chian avangin ka sawi vak lo ang a, eh tichuanin a main plot main plot nen a inhlat lo kan tih chhan ah khan khami sub plot kal zel ah khan helai chhak lamin a thlang lamah an rawn tam hneh deuh avanga an rawn eh hneh dan te tichuanin tachhip hovin a Hma an lo lak let a, parva tui lal an han chah chhoh dan zawng zawng te khang kha a lang chiang em em mai a, a buak an chhiar tur a awm a. Tichuanin kha kha a main plot tan helaia a main plot kan tih chhingpui leh he kap tluanga inkar tan khan thil pawi tak thlen thei tu a nih vangin khami sub plot ang deuha chhak leh thlang in lo rawn tar lan khan tangkaina a nei a ni. Lungliana khua hmawngkawn an sawm ta a, Tachhip ho khan tam bik lo a, kha vang khanin ih a hran pah a, khaw dang han run kha an ngam lo a, a hma lawk pawhin an lo tlawm tawh a. Amaherawh chu Hmawngkawn khua khan ru an sawm ta tichuanin helai ruan zawlin 30 khaw lek kha run an rawn tum ve ta a ni. Tichuanin Kap Tluanga leh Chhingpuiin hmun hun hun kha a lo lang leh lawk a, tichuanin Kap Tluanga a rawn kan a, Chhingpui lo leng a, a feh kal tur te aw khang vel kha a lo lang zawk ta a. Tin, Chhingpui hi fakawm deuh na chu a feh kal tur reng reng hi tlangval dang bulah a kal tha duh lo a, Kaptluanga'n a thi kang tih rilru pu, Kaptluanga rilru na palh ang tih ringawt vang pawh khan tlangval dang bulah khan a awm duh lo thin a ni. Chumi hnuah chuanin Chhingpui chu ka sawi tawh ang tlangval dang bulah pawh kal lo a, kal duh lo a feh kal tur te pawh an khua a ral muan lo em em lai khanin an feh lo thei si lo a. Tichuanin putar pakhat Pu Rena nen hian an feng kal dun a, hlim tak an kal lai chuanin ralin an lo chang ta a, Thangzika chin a ka rawn sawi tawh kha ani khan a lo ti hlum ta a ni. Putar chuan kap a, ani Chhingpui tlanchhia pawn a rawn um zui a. A dar an sat sawk a, an ti hlum ta kha a ni a. Chumi hnuah chuanin Chhingpui thih thu kap tluangan a hria a, ih a inti hlum ve a silaiin. A chhan chu a ni rilru na bawk si. Pasal tha ni thin, khatia awm hmuna an bawk sawp ta mai kha hreawm a ti ve te pawh a ni ang. Chuvang chuanin a banglaia silai a la a, amah leh amah a inti hlum ta ringawt mai a. Tichuanin chu indo rapthlak tak, chhak leh thlang indo rapthlak tak mai chu A aia rapthlak zawk ṭam a lo thleng ta a, chu chu a rawn ti tawptu pawh a ni ta a ni. Ṭhing tam an tia, mau tam leh ṭhing tam te chu kan hria ang a. Chuvang chuanin ṭamna nasa tak a lo thleng ta a, indo pawh indo hlei thei loin an awm ta a, chuvang chuan indo te kha a lo tawp ta a ni. Tin, Kha indo rapthlak tak ṭhing ta mina a rawn tih chhiat zawh chiah, a rawn tih reh zawh chiah khanin Vailen in a rawn chhunzawm leh nghal a, a hun lai Mizote dinhmun tur kha a khawngaihthlak viau a ni. Tichuan hei eng novel nge ni tih hi tawite tak takin en lawk ila. Regional novel tih te, historical novel, aw novel dang tam tak a awm a, amaherawh chu tam tak ka rawn sawi hman lo a, ih tin chumi khami chu ni e tih pawh ka rawn sawi dawn chiah lo. A ni thei awm kha, ka rawn sawi nga kha chu nangmahni lam zirlaite lam lo inchhiar zauna tur leh nangmahni a thutlukna hi lo siamna tur a ni. Regional novel chu rampial khat chhunga mite nun leh khawsak dan, an zia leh culture thlenga tarlang tu ni tih a ni a. Ih rampial khat chhunga mite nun dan te, an vantlang nun te, an khawsak dan zawng zawng te khatiang tarlanna thawnthu a ni a. Ram dang nena inchawhpawlh vak pawh rem ngai lo a, tin an culture, an zia, ih an lifestyle te, an tradition zawng zawng khatiang zawng zawng eh tar tarlangtu kha a ni thin a ni. Ih a bak helai sawi tawng khan ram dang nena va pawlh sawpa an tih vel kha a rem lo, a ling ve lo a ni. Tichuan historical novel, history behchhan a ni a, history bu ang a dik thlap ni lo mahse a inghahna hmun leh history behchhan a nih chuan hemi huangah a dah thei ang. Umm. History. History behchhanin mi inthun ziak a, chutah chuanin thawnthu ziak a, history mite nen an awm dan a inang chiah lo e, chutiang khatiang chuan ih an awm chiah lo e tih tur tam tak a awm thei a. Tin, ih an inbiak dan an tawngkam hman zawng zawng te ngai anga va tih theih a ni lo a, tin a changtu zawng zawng te, an khua mi zawng zawng te va hriat seh reng tawh lo a ni. Khatiangah khanin author ten a ziaktute hian character te emaw a then phei chuan khua te pawh an lo din belh te pawh a ni maithei. Amar chu khang kha ih history behchhan helai a inhnahna hmun hma bera kha a nih miau kha chuan historical novel huangah a dah thei a. Chutih rualin a hnu a dawt chiah ka rawn ziah kha. A setting a hmanlai thil na zawng historical novel a ni lo. Entirnan thawnthu tunah kan lo ziak ta a, a setting chu hmanlai huna innghat a ni. Hmanlai hun leh hmun a khua pawh Mizo khua dik tak Ih an lifestyle pawh Mizo te awm dan thin dik tak nia kan ngaih ang chi te khatiang kha va hmang ve ngawt ta ila historical novel a nih phah chuang lo. History chu a taka thil thleng a ni a, khami behchhan an zia leh zia lo laiah khan thui taka innghat a ni. Tichuanin kha lo pawh kha dang tam tak a lo awm a, marawh chu hun ka nei rei lo avangin khami pahnih kha ka rawn sawi lang zawk a, a ni zawk chumi chu ni e, chumi chu ni lo e tih kha ka rawn sawi tum a ni chiah lo. Hei chu zirlai te lo in en zui atana ka rawn chhawp chhuah mai a ni. Tichuanin hriat tur dang te kan tia kha thawnthu a lo lang tam tak, a hun lai boruak tur awm ang te, a hun lai Mizote mizia tur awm ang te pawh a ni tel thei ang thil danglam deuh hlek lo lang te kha kan rawn tarlang leh lawk a tlem te. Pakhatna chuan Aien Sairam chhuah dawn vela thla in awkin thla lo lem a, khami khan ni chuan kan ai thatna tur nge chhiatna tur ni ang le an tia puithuna kha eng emaw an nei tawh a ni. Tin, chutih lai chiah chuan chhingpui chu a lo chhuak a, eh tikhan vawkthlengah khan tui an rawn bun a, tui um a rawn la a, tui an rawn bun a, a tui chu a tal but but mai a, chu chu a mawnga chhuah chuan santen a leng thin a, sira chhuah chuan nak nat a leng thin tih te khatiang khan aienna hmanrua kha an hmuh theih hnai vai maiah khan an lo nei a ni. Tin, mumanga mithi hmuh. Kha a val upa pakhatin an a mumangah mithi hmu a, sa kap ngei tur an inngai a ni. Hei hi Mizote puithuna a ni tho a, puithuna a thlak huangah chuan dah chi kher lo mai thei, mumang tam tak hi a tak nena inzawmna nei hi a ni thin a. He lai pawh mithi a hmu a, mithiin hmuh chuan sa kap ngei tur an inngaihna hian chhan a nei ang tih kha a rin theih ta a, an kap thin a ni ang a tih ngaihdan pawh kha a lo piang nghal ngei bawk ang a, tin hemi tum pawhin an hlawhtling ta reng a nih kha. Dawi a lo lang bawk a, hei hi Kaptluanga ertu ten an hman kha a ni a, Kaptluang chu samkhuih an dawlh tir, an lem tir a, a mumang lamah daih a ni. Mahse chuta tang chuan tha thei ta lo a, pasal tha kha tarchhia ang maiin khawngaihthlak takin a awm zui ta a nih kha. Tin inthawi kha kha Kaptluanga chu hringai tan leh mubu vial hmangin an thawi tih kan hmu. Mahse kha kha an thawi dam ta chuang lem hlei lo a, engpawh ni sela an inthawi thin a ni tih kha chu khata tang khan a lang a, an inthawina chi hrang hrang tam tak a awm a, lo inchhiar zau atan a tha nge. Tin heng bakah hian an nula rim dan te, pasal tha ho nun chan tam tak te, an ngaihsan zawng leh khawsak phung tam tak a lo lang. A dawt leh chuan an inhmangaihna lai taka hi an inhmangaihna hi a thuk zia. Hei hi he thawnthu ina a rawn tum thawnthu dang Mizo thawnthu tam tak te anga hmangaihna ngawr ngawr rawn highlight a rawn ti em em pawh a ni chiah lo a, hmanlai huna innghat a nih vangin amaherawh chu an inhmangaihna kha langsar lutuk lo khan a thuk hle a ni tih lai kha kan rawn sawi chak deuh a. Ih Kaptlawng kha pasal tha a ni a. Mahse, hmeichhe dang lakah khan hmingchhiatna chhe te pawh vei khat mah nei lo tih lai kha a pawimawh khawp mai. Pasal tha nia sa kap thei a nia hun laiin an ngaihsan zia chu kan suak tawh thiam ang a. Nula dangte pawhin a an beisei an beisei tih la an beisei ngam ang em ka hre lo a, amah chuan hel ruk an ngaihsan a ni ang tih kha a rin theih a. Amara chu chuti chung chuan mi pakhat tan, hmeichhe pakhat tan a rinawm tluan a, hmingchhiatna pawh a nei lo a ni. In chutiang chiah chuanin chhip chhingpui chungchangah hian ani pawhin ngaihsan awm hle mai a, mi hausa fanu an ni tih kha kan hriat kha. Lal fapa te pawn an la rawn an rawn hel thin ang tih kha a rin theih a ni. A hmeltha em em mai bawk a, la deh thiam em em mai a, a nungchang a mawi a, an hausa bawk. A hun lai Mizo hmeichhia ah hian an a ni ang em em a, tlangval te mipa te tana duh tur awm kim hi mi pakhat hian awm bik kher lo mai thei. A hmeltha a, an hausa a, a fel a, la deh thiam a, pawimawh hlawm viau a ni. Amar chu chuti chung chuanin Lalnawta te an rawn rim pawhin theihtawpa an rawn beih pawhin tin Kaptluang an han sawi chhiat ngial pawhin an hlawhchham zel a ni. Vawikhat mah a rinawm lo san lo. Chu mai ni lo a, awn Sairam chhuah chhunga lo rinawm te kha chu ih thil danglam teh chiamah ka ruat lo a, ka ngai lo a. Pawimawh deuh laia chu Kaptluanga che thei lo a awm hnu tak mai kha a lo pawimawh ta a ni. Kaptluanga che thei lo a, aw che thei lo tih ila a chet chu a che thei a, amaherawh chu kawngrawpa tar chhe ang maia a awm a, an dawi hnu kha a ni a. Khatiangah khanin a laka rilru put zui zel dan laia kha A hmangaihna thukzia tilang chiangtu leh chhingpui mizia thatzia rawn tarlangtu a ni zawk ta sauh a. Feh kawngah reng reng pawh tlangval dang bulah a kal duh lo a, Kaptluanga thin a na ang, Kaptluanga rilru lo na ang tih vang ringawt khan ih pitar bula kal pawh kha a thlang zawk thin a ni. Chuti khawp chuanin a bialpaina hmuh phak leh phak lo lam ngaihtuah lo, a lo hriat dawn leh hriat dawn lo lam pawh ngaihtuah lo. Tikhan a bialpa hriat miah loh pawh khan a rinawm em em mai a ni. Tin, Kaptluanga che thei lo inah a awm a, tikhan a chhuah hlei thei tawh si lo a, lai chuan a va kan zawk ta a ni. Kha kha Mizo danah chuanin mipa ina nula len chu thil mawi lo a ni a, an tih pawn tih ngai lo a ni. Amaherawhchu he thawnthu hi chuan a leng tlat mai a ni, Chhingpui hi. Chuvang chuanin Mizo dan kala a va lenga hi Chhingpui sawichhiatna remchang tak mai a ni a. Amaherawh chu Kaptluanga khatianga a awm tak miauah chuan an tih thin dan pawh zah zo lo a, a va kal a, a va kan a kha a hmangaihna thizualtu zawk a ni. Awle, hei hi a hnunung ber atan kan rawn tah a, Kaptluanga khawvel, Kaptluang hian khawvel pahnih a nei a, tin khawvel pathumna khan a kal mek bawk a. Khawvel pakhatna chu thian zaho a inbarna. Khatih hun lai Kaptluanga pasal tha a ni a, sa a kah theih hun lai kha a ni a, an inhnuai a tuitai put a nia nga tih tur khawp a ni tih an rawn tia ziaktu pawhin. Chuti khawp chuanin an in kha a luna tin sa zawn luh tur a awm reng a, sa lu lawm tur a awm reng a. Chuti khawpa pasal tha a nih hun lai, hun nuam tak mai then rual te pawh ngah em em lai kha a ni. A khawvel pahnihna erawh chu thlasik ni ang a ni a rawn ti a. Lungngaihna leh mang anna hmun a ni. Lawmna ni te chu lungngaihna in a hliah zo a, thenrual tha te pawh an bo zo ta. Pasal tha ni thin kha dawi avangin tarchhia ang maiin a awm ta a, sa pawh kang a kap ngai tawh lo a, pasal tha pawh a ni tawh hek lo. Chutih lai, chutih hunah tak chuanin a thenrual te a hma a ina lo tla lut a, lo leng lut thin te kha an kiam ta duak mai a. A tan chuanin hun hreawm, hun thim, hun khirh lutuk mai kha a ni a, a lungngai a mang ang a, Engmah tih thei nei bawk si lo, a lungaihna khan awmzia awm lo a ni ber. Awm hmunah khan hreawm tih em em in a awm a, a bak tih thei nang a nei chuang lo. Kha khawvela kha a ni a, a hma a hlim ni leh a lo lawm ve na tawh zawng zawng te kha lungaihna a rawn hneh vek a ni. Tichuanin khawvel pathumna, a khawvel pathumna erawh chu pialral lam a ni ta thung a, pialralah chuan a hmangaih chhingpui nen an intawk leh ang tih a ring tlat a. Tin a intihluk ta reng pawh kha a ni a, kha kha khawvel a thih hnu piah a thlarau khawvela kha a khawvel pathumna a ni. Umm tikhanin Chhingpui chu kan duh tawk ang a, khang ka rawn sawi bakah pawh khan sawi awm tak tak tam tak a lo awm a, a bu lo chhiar ula zir tur in la hre teuh ang, in lo in en zau nan leh idea lo neih theih nan te ngaihna tan ang chauh a rawn sawi ka ni.